United States of America chuan khowela la ngai lo jet fighter tha mai F-15 Eagle le General Dynamic F-16 Fighting Falcon te chu kumsang khazakwa somsari cholai vel khan aron mang tarup maya marlam palian Soviet Union chuan America thil nei te zir chungin jet fighter thatak mai Sukhoi Su-27 le Mikoyan Yurevich MiG-29 Falcon te chu apuitlin chho vele ngala Russia hian US jet fighter ahun laya thaber pani F-15 Eagle le F-16 Fighting Falcon 10 Soviet boruaka anron tholu ruala lobei chat tura anduan Su-27 le MiG-29 te chu boruaka inbei tura anduan aniboka van boruaka hanleu kwalvel chu America lamte makti khopin an thiam tlat mai boruaka melma thlona te lo lambun tura duan an nia wangle mun la tak taka melma te va bei tura duan an ni san lo wangin Russia jet pahni te hi chu thui tak an thlok theilo thung hetiang ma ni lowin veng chunga America le athurwal pui NATO ram jet fighter te boruaka lohma chon tura duan bik an nia wang hian Falcon MiG-29 te hi The Defender ti hialin amhing phua sak an nia thilin melo zok chu ani om love ti chuan hun a local zela kumsang khazakwa somria le pani July thla alo her chua chuan Russia point MiG-29 Falcon chu aram ven himnan alo mang ve tan ta tun thleng hian MiG-29 hi sang khal le zaruk vel siam to ni in tarlan ani mek bok aman atlomaya athat sia wangin khovel sarkar re theive tak tak te point anram ven himnan MiG-29 te hi an mang chho ve ta zela tuna jet chuan he jet fighter hi ram som thum velin an mang to ani chu hun akal zela thiamna te alo sang chho zela he jet fighter po hi ti tlang chun chho ve zel ni in MiG-29M MiG-29K le achang kang ber MiG-35 fa te ti danglam chho ni in engine thazok cockpit glass thazok radar changkang IRST thlona tui tamjok le a thlolaya atui thunbel thei tur te in ti danglam alo ni chhota ni MiG-29 te hi amana tomin enkol hau tak lem lo wangin ram re thei tak tak pilot training po nei mumal theilo ram tele thiamna asan chakanga upgrade ve theilo ram ten an mangna sa hle kan ti to kha hei wang hi ani pakhat mana MiG-29 te hian khothlang jet te laka record an nei thate chiam lova heti chung hian ram tam tak thlamuan pui ani mek thungani kan ria tangin tu hnai loka po Indian Navy te ta MiG-29 chu accident in pilot panin nun na hlutak an chan pha ani kha Soviet sarkar in Finland rama ada MiG-29 te chu khothlang ram te chuan July ni sang khazakwa somria le parukhan lo mu fuin hei hi America in MiG-29 amu masak ber nia ngai ania anu September sang khazakwa somria le pariata Farnborough Airsoft Britain aneya Russia chuan khovel mu turin a jet fighter chu aron tho chua puita MiG-29 siam tu ram Russia hian MiG-29 hi mang masaberin kumsang khazakwa somkwa le Pathum Royal International Air Show a chuan Russia MiG pani te chu boruaka insuin an kang zui ve ve a pilot te him takin anin vor chuak man samani ti chuan October ni som pasari sang ni le pariat nia Siberia rama MiG-29 te chu an che su le wangin Russian Air Force te chuan a MiG-29 zongsong te chu thlok chuak theilowin asiam le lai lok ta a Russia mi thiam te chuan MiG-29 te che chia chan ber nia an chui chua chu en kol that tok lo wang le MiG-29 za som sari te chu an upama ma ni in thu an ron chua hei hi adik biawin arinomani khati laya Russia MiG te kha Soviet Union thluk chian nuwa tang khan voi khat ma thuam that an ni lova hei hi achan ber chu Russia hian MiG-29 upgrade a in Su-27 upgrade athan wang ani pakhat bok March sang ni le pakua chuan Russia chuan a MiG-29 somkwa le pakhat jet chu siam that angai thu soin adang za borbel chu man chunjom ngal an ni le ta ni ti chuan Russia chuan a MiG-29 te chu SMT version in upgrade chhota a tun thleng hian alamhang tangka in
Russia Z3 bai ber pol chu ani chhota zel chu ani hi MiG-29 te hi ram som thum zetin an hmang kan ti to kha India hi alema saber tu ram ni in khati hun lai khan Pakistan hne na USA chuan F-16 a hlan miau mai sia man mo takin India hian Russia ador chung mai kha ania India din hun le mamo na thetiamin Russia hian asiam zo masaka piang India kuta a hlan mi mai kha ania India ta na alomom dan chu adang lam hle ani kha ti chuan India hian tangkai takin amang chhota Kargil war alo chua meu chuan kan MiG-29 chuan Pakistan F-16 te chu unlock fel thlap toa thalero an tha talem lo ani kha kum sang ni panga sang ni paru khan India chuan amik te chu US dollar million zaria somrial le parial z sengin upgrade ta air to air missile tha R77 RBVAE amang theita Fazotron juk emradar nen India chuan ber pakhat ani chhomek zel chu ani hi kumsang khazakwa somrial le pathum January ni som panga ania India melma kumhlun Pakistan hena chuan United States of America chuan ahun laya jet fighter thaber F-16B te chu Pakistan hena chuan a hlan rup mai kha ania khathila wang khan India kha alungoi lovin America thilti du dana India kha alungoi lo tak zeta ani na taka chuan khang hun lai khan India khan F-16 han bele thei khop jet fighter kha ane lo shim mai si Indian Air Force jet rual te chu MiG-21 MiG-27 ti vel mai te kha an ni sia India sipai ho tu te khan Pakistan F-16 hian engtika nge India aron ru nang ti ngai tuin thin phu dep de pin anom kha ani bera ti chuan India tan Russia aron lang ta ni America F-16 le America F-15 te ma zam lo tura duan MiG-29 chu kumsang khazakwa somria le panga chuan phan mo takin India aron hlan ta mi maya India kha MiG-29 le ma saber tu ni in heti hun lai hi Russia MiG-29 asiam chaw lai chaw ania asiam chaw ma saka piang kha Pakistanin America F-60 ane te beilet nan ama mo ema wangin Russia khan India hena a hlan ngal mi mai ani kha Russia thatna wang hian Pakistan F-16 laka India chu thlamuang takin amuhil ve theita chaw mai ani ti chuan India chuan MiG-29 chu a thlamuan pui ang ngein amang tangkai chhota maya Kargil war lai po khan India ground attacker jet heng MiG-27 Mirage 2000 le Jaguar rual ten Kargil le chevela Pakistan sipai in kulte an beilai chuan MiG-29 te hian van borua ka India ground attacker jet te Pakistan F-16 beina lakata lo ven him na chu lo thokin voi sanga don indona muala an thlok lut hem mai ani kha Kargil war hun lai hian Pakistan F-16 pahni te chu India MiG-29 te hian lo ditekin R-73 air to air missile chuan an lo tin ran maya ma se Pakistan F-16 te hian ramri an pelwa wang le India le Pakistan te kha thapui tho taka an la indo chialo wangin Pakistan F-16 te kha India MiG-29 laka an him sham ani kha Yugoslavia hi Europa MiG-29 mangma saber tu ni in kumsang khazakwa somria le pasari khan USSR atangin alodong ve towa Yugoslavia tluk chia don khan tangkai takin sorkarin mangma se Yugoslavia tlu chetur chu a chan chuak zo tangang lawani Kosovo wara khan MiG-29 te hi paruklai NATO lamten an kap thaman bok Georgia sarkar point kumsang ni le pariat April ni somni khan Russia MiG-29 chuan Harmis John Zali somnga an kap thania soin video nen lam an ron tlang zar velea Russia chuan he thil hi phain Russia in khamini khan Air Force pilot te a thlo chua tir lo shim thu a soi ve boka hemitum hian MiG-29 te hian air to air missile akap chuak ngei ti a video a chuan alangani UN investigation team chuan Russia MiG-29 emo Su-27 emo R-73 heat seeking air to air missile mangin
Gorgian drone hi an kap thlange yani tiin thu chua aron siam ta ni July ni som paruk sang ni som pali khan Ukraine chuan an Su-25 chu Russia MiG-29 in R270 missile manga an ka thlak sak thu soin hei po hi Russia hian aphana sa hle April sang ni som pali khan Crimea boilai khan Ukraine chuan Russia in an MiG-29 jet somli le panga jet mai le L-39 trainer aircraft pali te chu an man sak ni in Ukraine chuan aron soi le bok ma se hemi tuma Russia sipai ten an man sakho hi Ukraine sarkar hne na insiat thiam na wangin hlan kir le hlom ani kha ram som thum lain tangkai taka an man ani awangin MiG-29 operational history hi soi tur tam tak awm thiang kumsang hi le som panga khan Myanmar Air Force MiG-29 te chuan kokang helpol an beina lama China thingtlang khwa chu ti pal thil wangin an lo bom heng to maya China sarkar kha athin rimin alo sa mai ani kha Russia hmelma USA meu point Russia Soviet kut chuak MiG-29 hi an kol ve nual mai USA hian engwanga kol ve du tlat nge ani ang kumsang kha zakwa som kwale pakata Soviet Union atluk som rup ta ka khan ram te reu te Moldova chuan Soviet sipai te kalsan tak MiG-29 jet som thum le pali jet mai le Mi-8 helicopter pariat jet chu akol veran maya Moldova hi mi pui an tlemin Portland metro area chengai poa an tlema wangin Moldova tan jet fighter chu atangkai lem lova Moldova hian Iran hne amik te hi asal mayang ti a hlawa wang le Soviet jet boruaka maktaka ain vor kwal vel theidan chu zir chian an duwa wangin Moldova MiG-29 te hi USA chuan dollar million somli zeta Moldova te tranpuin alak sakta a hengba ka hian USA hian Moldova hne na hian sipai tak le ral thuam ni lo thil dang te a hlan tel bokani Serbia Montenegro point MiG-29 te hi mang ve in an service tir ve tok toka sang ni som pali thleng khan MiG-29 pali an nei singa pathum chu an lamang ve sham shamani kumsang ni le som parukhan Serbia hian Russia hne atangin SMT version pasari don belin MiG-29 hi som lai alo nei ve le ta sang ni som pasari kum khan MiG-29 jet pariat lai chu Belarus sarkar in Serbia hne na thil thlon pekin apele bok Poland point kumsang kha zakwa somria le pakwa vel khan MiG-29 hi mang ve tanin kumsang ni le pathum khan German hne na tangin MiG-29 jet somni le pathum jet chu pakhat cheng khatang zelin aleya Khovela jet fighter le na tlomber ani hi alome ahun lai le tun lai chho thleng poa jet fighter chi bai omber pol MiG-29 hi Soviet Union atluk chia sia wangin he jet jinkong hi alung chiat thlak hle kan ti theome ram re thele ram te reu te point an nei ve zela wangin he jet fighter hi kong tam takin anhong na sa le chu ani hi Saddam Hussein la khan tun thlenga khovelin achan le wang an hria chuangai me lo turin Iraqi MiG-25 rual tele MiG-29 te chu thalera alo phum thul engpo ni se MiG-29 UPG India ta MiG-29 SMT Russia ta te MiG-29 K te chu F-18 Super Hornet F-15 le F-16 te tan po an la tri bai om hle tho chu ani hi Zin kong bum bo tak zo chuak tu MiG-29 te chu khovel thiam na le fin na a than zela wangin khovel ram hausa te chuan an hoi sanin kalsan zai an lo rel chho ve ta India Milk Point aircraft carrier base jetatan asit chho tan ta Indian Navy te hian an MiG-29 ke jet dual te thak tum hian ma an lana sa hlea America F-18 Super Hornet nge France Dassault Aviation Rafale Navy version Rafale MJ te a khoi jok nge India hian a thlan don ti chu kan ngai chang thup mai chu ani hi engpo ni se khovela hian hlun tur om lo information technology a khovel chu athang thur mai si hetiang ania wang hian Falkram MiG-29 te po na hlui an lo chang chho ve tan ta engpo ni se khovel jet fighter zinga pian nal ber pol le in tha zo si khovel ram tam takin aman atlom le en kol a hau taksi lo awanga an du MiG-29 Falkram te hi
an jin kong bum bo tak nen hian ral thuam khovel hian a thei ngil ngai to lawang kum som nga chuang la ya upa to mig 29 te hi upa viau to ma se tun lai thiam na changkang zo ka thuam that chho ve bek bek zel an nia falkram te hi upa viau to ma se amang thiam to le adu laklo te chuan mig 29 te hi an la du hleu hleu hle a mani loka India chuan mig 29 som hi le pakhat zet lei atum thu a soiba ka Africa ram lian Algeria chuan mani lokhan an mig 29 masaber tur an tong tran ve mek bok ani